hriselna kawngah pawh hian thil hi tlai thil harsa ti thei tur chuan hetlai tuna kan sawi ang chi a basics a hi kan hriatthiam a pawimawh em em mai a ni. Ka hming chu Daniel Lalzuitluanga a ni a, aw tun hunah hian inhriat duh zawng ni lo, inhriat tur mamawh kan rawn sawi leh dawn a ni. Chu chu fitness chungchangah a ni emaw, weight loss chungchangah a ni emaw, body building a ni emaw, enge weight kan gain duh kan loss duh anih pawhin heng ang hi a pawimawh em em a, chu chu nangmahni pawhin teh nan lo hmang ula ka duh a ni. A hmasa berah chuan hei ka sawi thin a, addiction ata damna pawh hi a mamawh te tan a ni lo, a duh tak zet te tan a ni ka ti thin a, a mi tam tak addict an awm a ni maw, dam chu an mamawh an addiction ata kha, amaherawh chu mi zawng zawngin dam an duh kher lo a ni maw, chuvang chuan a mamawh chu tam tak an awm a ni, a mamawh te tan a ni lo, a duh tak zet te tan a ni ka ti thin a, chutiang chiah chuan he fitness journey pawh hi Mamawh chu an tam a ni maw? Amaherawh chu a duh tak zet te tan a ni, duhna kan nei em tia a innghat a ni. Kei pawh ka sawi tawh thin ang khan a hma zawngin kha duhna leh eng nge tumna pawh kha ka nei lo a ni keimah a. Amaherawh chu keimah duhna ka rawn neih chin ata kha tian kan kal chho a, Pathian khawngaihna zara hei kum nga leh kum li leh thla li lai ka lo thleng tawh a ni. Chuvang chuan a mamawh leh a duh tak zet te inkara kha khan khawiah nge kan awm tih kha lo in Enfiah ila tin mi tum ruh te tan a ni an ti duh a, beidawng ve mai mai ngai lo maw, a results hmu si lo a, beidawn san leh mai maw han phur hluai a, amah chu phurna te rawn reh a, bansan leh mai ang chi tan khan a ni lo a ni tih kha kan sawi leh duh a. Tin a dawt leh pawh hi a inang deuh reng a, chu chu phur hun chauh a thil ti hrin tan a ni lo maw, he fitness kawngah hi chu phur loh chang pawhin Kan peih loh chang deuh pawh a kan tih luih ngai a ni. Diet te pawh a ni tho. Kan phur lai chauh a in control emaw ei leh in hrisel siam lam a ni lo a, amaherawh chu entik lai pawhin kan peih loh chung pawh a chaw hrisel te kan siam a ngaih hun te pawh a awm ang. Kan phur loh hun kha a awm hrim hrim dawn a ni tih kha hre thar leh te ila a tha awm e. Tin a dawt leh ah chuan mi khalh kal ngai reng reng tan a ni lo tih kan sawi duh a, mahnia inkhalh Kal ngai nun a ni maw? Ka sawi thin angin hei gym te pawhin lo kal ni maithei, exer te pawhin lo kal ni maithei, thian tel lo chuan maw partner tel lo chuan i ti thei lo a nih chuan i kal rei thei lo ang. Chu chu mahni mal tlat a ngaih chang te pawh a awm a, mahni a han beih fat fat chang te pawh a awm thin a ni tih kha i hriat a pawimawh awm e. Hetlai partner nih kha a tha lo e ka tihna a ni lo, amah chu partner tel lo pawh khan mahni leh mahni kha innem kal thei tur a ni tih kha hriat a pawimawh awm e. Tin a dawt leh ah chuan rilru pe tawk lo tan a ni lo kan ti duh a, rilru leh theihna zawng zawng hi kan seng tur a ni ka ti thin a. Tian a hma pawn ka lo sawi thin a, kei chu fitness te body building te hi ka kalna apiangah ka keng tel a, thil ka leiin chu rilru chu ka pu tel a, maw thil ka ei dawnin chu rilru chu ka pu tel a, ka zan mut dawn ten Ka ngaihtuah a, maw a tukah engtin nge ka workout ang, maw engtin nge hma ka sawn thei ang tih ka rilru hi a luah hneh em em mai a ni. Kan thil ei thleng hian chu chuan kan rilru a thunun hneh em em mai a ni. Chuvang chuan rilru pek a ngai a, tin rilru pe tur pawhin hriat thiamna dik a pawimawh a ni. Chuvang chuan ka channel lo en thin tute chuan he hriatthiamna kawngah hian in than mek a ring a, chu chu a pawimawh em em a ni. Thil rilru pe tawk tur pawh hian thil kan lo hriatthiam hi lo pawimawh em em mai a. Maw ka sawi ang khan ka naupan lai hian maths subject hi har ka ti thei em em mai a ni. Engati nge ka tih chuan ka hriatthiam miau lo vang a ni. Maw ka hriatthiam loh avang khan ka tui thei miah lo. Amaherawhchu chu midang te hi lehkha chhia te an han la khawm a, an han chawk par par mai hi A nuam hi ka lo ti ve hmel thei a ni. Amah chu ka ni ti ve chiah chu a tang ka tang nghal chut zel mai a ni. Engati nge ka tih chuan kha maths a kha hriatthiamna dik hetlai a basics a kha maw pawh kha ka lo hriatthiam tawk loh vang a ni thei maw. Hetlai ho te te multiply, divide, plus leh minus khatiang kha awlsam taka ka lo thiam tawk loh vang khan hetlai thil harsa kha ka tan chuan harsa a lo ni maithei a ni. Chutiang chiah chuan he. Hriselna kawngah pawh hian thil Hi tlai thil harsa ti thei tur chuan hetlai tuna kan sawi ang chi a basics a hi kan hriat thiam a pawimawh em em mai a ni. Chu chu a ni a, hei ka video ah pawhin ngatinge weight loss i ti sia weight loss chungchang sawi mai ta che tih te comment hi ka hmu thin a, amaherawh chu ka sawi ka chhan dan angin a basics a hi a bul thut a hi hriat thiam a ngai a ni. Maw bel leh paih thiam loin maths a thiam thei loh chutiang chiah chuan a bul thut te hi kan hriat thiam a ngai a ni. Chuvang chuan kan rilru pe tawk tur pawhin heng ang information dik hi kan hriat a ngai a ni. Kan tui theihna tur khan maw maths ka sawi ang chiah khan chuan a dawt leh ah chuan kawng awlsam short cut zawng tan a ni duh mite tan a ni lo maw ka sawi ang thin ang khan aw tunah pawh ka sawi zawh chiah ang khan mi chuan weight loss chungchang sawi mai ta che an tia kan sawi reng a amaherawhchu chu short cut an han zawn zia hi ka tia video pawh En pawn en zo peih lo a ni, en zo peih lo si khan a chhanna kha chu an duh tho a ni. Amah chu a chhanna an mamawh an zawna kha awlsam taka han sawi theih mai te pawh a ni si lo a, maw information an mahniin an dawn a, an hriat thiam ngai thil te kha a ni thin a. Chuvang chuan hetiang short cut duh mi maw leh thawk leh khata nalh phut duh te, vawi thawk leh khata weight loss Phut duh mi khatiang chi te tan khan a ni lo. Maw ka sawi ang khan hei len kan duh te pawhin a ni tho, weight gain kan duh te pawhin a ni tho, vawi leh khata gain phut phut duh tan a ni lo. Hei ah kei pawh hi china ka sawi tawh ang khan thla li ah kum li leh thla hnih bawr vel hei ka training ta a, hetiang ang hi ka ni thei chauh a ni. Maw chuvang chuan eng nge short cut kan zawng tur a ni lo, kawng awlsam a ni lo tih hriat a tha. Chutih rual chuan kawng harsa A nih chang a awm rualin kawng nuam tak a ni tih zawngin kan sawi duh a, kawng hi hei chhengchhe tak takah te pawh kan kal a, amah chu a chhengchhiat avang khan eng nge a nuam lo tihna a ni lo, experience nuam tak kha kawngah pawh khan kan tawng thei a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, a dawt leh ah chuan mi thatchhe tan a ni lo tih kan sawi duh a, eng nge thatchhiatna kan tih hi keiah chuan ka ring fum fe lo ka ti a, a chhan chu thil reng reng kan tuina ah hi chuan ih kan thatchhe lo tlangpui nuam kan tih zawngah te kan thatchhe lo tlangpui amaherawh chu enge kan thatchhiatna chu kan thil tih peih loh emaw ah kan that lohna lai chi ang chiah hian ah kan lo thatchhe duh thinin ka hria chuvang chuan ah fitness kawngah te pawh ah tui dan tawk nangmah intih phur thiam loh avang te emaw gym te pawh i kal ni thei maw diet te pawh i follow thlap thlap a ni maithei amaherawh chu khatah khan ah nangmah tuina insiam thiam tawk loh vang te pawh a ni thei a ni. Chuvang chuan thatchhia ah in ngai lo la, amaherawh chu tunah pawh eng kawngah pawh ka thatchhe riau i tihna kha han in enfiah la maw tui dan thar han zawng teh kha ai khan i teimak sawt ka ring a ni. Kha kha eng nge tlai fa te kan train dan kawngah pawh hian a pawimawh hle awm e. Kan an thatchhiatna lai kan hriat chuan an nuam tih dan ang tur angin maw an thil tih tur an task a kha han siam thiam mai la khatiang te kha a pawimawh em em a ni tih kan sawi duh a. Aw chuan a dawt leh ah chuan tui chilh ngai a ni maw tui chilh lo tan chuan kawng thui tak a kal thei lo tih ka insawi duh a tui chilh ngai a ni. Hei ka tui chilh ve hle niang ka ti a nizanah pawh ka mum ang a body builder pakhat inah maw IFBB body builder in hi ka lo fang a ni kan nupa in chutiang khawp chuan enge rilru hi a luah hneh a A lo tui chilh thei a ni. Amah chu ka sawi ang khan kum 27 ka tlin hma zawng khan mi fate tih turah ka dah a, tui enah pawh ka en lo a, ka ti ve thei turah ka ngai lo. Amaherawh chu thil hi kan lo luh chilh chiah chuan kan lo tui chilh thei khawp mai maw chu chu a ni a, eng nge kan tui chilh a ngai a, tin hetiang lam tui te bulah pawh kan awm tam a, kan ngaihthlak tam te pawh a ngai a ni maw. Donald Trump an a sawi ang deuhin hausak i duh chuan Pawisa chungchang sawi thin te bulah awm tam rawh a ti a ni. Chutiang chiah chuan keimahnia pawh fit kan duh a, hrisel kan duh chuan hriselna lampang te en tam ila, mi hrisel te kawm tam ila maw kha kha a pawimawh a ni, kan tuichilhna tur kawng zel a ni tih kha kan sawi duh a. Tin a tawp berah chuan hei hi kan sawi fo tawh, chhuan lam nei reng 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 te tan a ni lo tih kan sawi leh duh a. Chhuan lam hi chu maw entik Chhung pawhin kan nei dawn kan lam chhung hian ka ti thin a, kei tluka chhuan lam tha nei hi an awm kher ang em aw ka ti a ni, ka ke avanga ka thil tih thei loh te tin eng nge hei ka thil tih mek lai te ka buai avang te emaw khatiang hrang hrang avang khan chhuan lam tur tha deuh deuh hi chu ka nei a ni, entir nan nikhat te gym lo off ta ila emaw exer lo la lo ta ila chuan chhuan lam tha em em tur hi ka nei nghal zel ka inti thin, amaherawhchu chhuan lam kara. Dah tha a kawng zawng lui ṭalh mite maw enge priority a dah ngaih pawimawh bera dah thiamna nunah kha a pawimawhin ka hria a. Tin, heng ang hi chu kei kei ka hriat thiam danah chuan enge kan ngaih pawimawh tawk leh tawk lohah hian a innghat a ni tih kha kan sawi duh a. Aw ka mic a lo ta thla hetah hian mic a awm a, hei hi lo hriat ve theihna kha a ni a, ka lo herh nghet lo a ni. Aw ka han sawi chhunzawm leng a, tiang chuan chhuan lam nei reng reng te tan a ni lo, amaherawhchu chu chhuan lam a lo awm pawhin maw eng kawng pawh a ni thei, chhuan lam hi a tha thei lutuk ka tih kha kan tana tha thei ang ber tur chhuan lam hi a rawn awm thin. Amaherawhchu mi hlawhtling kan tih te chu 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 chhuan lam hrang hrang karah chuan enge an in push kal theihna kha a nia. Tin kan priority enge kan ngaih pawimawh ber tihah hian a innghat a ni. Maw tunah khan ka buai em em ti ta la, amaherawhchu E kar tluanin ka buai hun ka nei lo ti ta la, amaherawh chu tunah hian si Chief Minister in lo kal teh i tan tha tur thil pawimawh em em ka sawipui dawn che ti ta se hun i neih ka ring tlat maw? Chu chu nge awmzia kan tih chuan kan priority kan ngaih pawimawh kan leh ngaih pawimawh loh ah hian thil hi a lo innghat mai ni hun kan nei leh nei loh hi chu a tia kha kan sawi duh a ni. Mi lo thlir sak avangin ka lawm a, he hriselna kawng hi kan zawh tlang zel dawn nia ka lawm e.